Thlirtute chibai ule, tun tum kan video ah chuan Mizoram sorkar hnuaia hnaruak awmte kan lawr khawm leh dawn a. Directorate of Women and Child Development, Mizoram State Child Protection Society ah leh Health and Family Welfare Department hnuaia hnaruak awmte kan en ho leh dawn a ni. A hmasain Mizoram State Child Protection Society hnuaia hnaruak awmte han en ila. Post ruak zawng zawng zat, post ruak awm zat hi post 105 a ni a. Project Coordinator post 10 a ruak a, posting na hmun hi Aizawl, Lunglei, Kolasib, Champhai, Lawngtlai, Siaha, Serchhip, Saitual, Khawzawl leh Hnahthial District ah te post pakhat theuh a ruak a ni. Mamit District tih loah hi chuanin post a ruak vek a ni. Councillor post 11 a ruak a, posting na hmun hi Mizoram District zawng zawngah khanin post pakhat theuh a ruak a ni. Hello friends! Winzo hi lo hmelhriat tawh em? Winzo apps ah hian game chi hrang hrang za chuang lai a awm a. Winzo team mania ah kan lut anga kan game duh apiang kan khel thei dawn a ni. Hetiang hian Ludo game kan khel duh nih chuan Ludo kan select anga midang pawhin an rawn join ve anga game kan khel ho dawn a ni. A few moments later. Yes, ka chak e. Hnehna ka chang a, tichuan pawisa hi ka account my wallet tihah khan a lo in transfer anga, tichuan awlsam takin ka withdraw tawh mai dawn a ni. Chutiang zel chuan game dang dang za chuang lai kan khel thei a, carrom, cricket leh pool te pawh kan khel thei vek a ni. Winzo app hi lo download la, pawisa lo hlawh chhuak ve ang che. App link chu video description ah hian a awm e. Supervisor, post 41 a ruak a, posting na hmun hi Mizoram District zawng zawngah a ruak vek a, Mamit District tih loah khanin post pali a ruak vek a ni, Mamit District ah post pakhat a ruak a ni. Case worker, post 43 a ruak a, posting na hmun hi Mizoram District zawng zawngah post a ruak vek a, Mamit District ah khan post pathum a ruak a, a dang zawngah khanin post pali theuh a ruak a ni. Kan hriat tur chu posting na hmun thlan chungchangah hianin mahni District khawtual mi chu duhsak bik an ni dawn a ni. Hlawh chungchang han en leh ila, Project Coordinator thla khatah 2500 fix an hlawh dawn a, Councellor 2000, Supervisor 1750, Case Worker 1500 thla tin an hlawh dawn a ni. Thiamna ngai te han en leh ila, Project Coordinator hna dil tur chuanin Second Class Master Degree in Social Work emaw, Psychology emaw, Human Rights emaw, Public Administration emaw, Human Development and Family Studies a engmaw ber pakhat subject pakhatah khanin Master Degree nei a ngai a, Mizo tawng Middle School Standard chin tal thiam a ngai a, Computer Certificate neih a ngai bawk a ni. Pahnihna, Counsellor. Counsellor hna dil tur chuanin Second Class Master Degree in Social Work, Psychology, Human Development and Family Studies, Post Graduate in Diplopma in Counselling and Communication ah khan thiamna neih a ngai a, Mizo tawng Middle School Standard chin tal thiam a ngai a, Computer Certificate neih a ngai bawk a ni. Supervisor hna dil tur chuanin Second Class Bachelor Degree in Social Work emaw, Computer Science, IT, emaw, Community Sociology emaw, Social Science a emaw berah khanin degree, Bachelor degree neih a ngai a ni. Mizo tawng Middle School Standard chin tal thiam a ngai a, Computer Certificate neih a ngai bawk a ni. Palina, Case Worker, Second Class Bachelor Degree in Social Work emaw, Psychology emaw, Human Development and Family Studies ah khanin Bachelor degree thiamna neih a ngai a, Post Graduate in Diploma in Counselling and Communication ah khanin thiamna neih a ngai bawk a ni. Tin, Mizo tawng Middle School Standard chin tal thiam a ngai a, Computer Certificate neih a ngai bawk a ni. Age limit kum bithliah han en leh ila, tuna hna kan han sawi tak ho zawng zawng dil tur chuanin kum 21 atanga kum 40 inkar nih a ngai a ni. Mizoram State Child Protection Society hnuaia hnaruak te hi a nghet, regular basis, a lak an ni dawn lo a, kum khat chhung atan co-terminus basis anga lak an ni dawn a ni. Scheme awm dana zir leh project kal dana zir khanin pawh sei zel theih a ni dawn thung a ni. Dil dan tur han en leh ila, application form hi online atanga fill up tur a ni a, form fill up link hi video description, hemi video description ah hian ka dah a, kan lo check out dawn nia. Apply link kan click anga tuna kan hmuh ang hianin WCD Mizoram Job Portal dot in ah kan lut anga kan hmuh ang hian form fill up tur a lo awm a. Pakhatna ah hianin selection post option ah hian kan hna dil duh ber kan select anga district ah hian kan awmna district kan select ang. District dang kan thawh duhna posting kan duhna hmun a awm anih chuanin kan select thei tho a. Amaherawhchu district pakhat aia tam select loh tur a ni. Personal details ah hian hming, pa hming, gender, date of birth, mobile number, Aadhaar number, pin code te kan ziak ang a, tin passport size photo kha kan upload dawn a ni. Degree option ah hianin educational certificate kan fill up leh ang a, kan degree neih ber pakhat kan select dawn a ni. Mark obtain ah hianin percentage mark kan hmuh zat kha kan fill up leh ang. Tin a hnuaiah hianin Select PG Degree a lo awm leh a, Post Master Degree kan hna dil tura zirin fill up ngaiin a ngai lo thei a, hemi hi a lo ngai a nih chuanin kha kha a diltu ten kan dil dan a zir khanin kan hna dil a zir khanin fill up tur nge fill up lo tur tih kha chu kan select tawh mai dawn nia. A tawp berah chuanin Submit Application tih kha a lo awm a, kan click anga form submit chu kan zo mai dawn a ni. Form fill up theih ni last date hi Tun thla chu ni 21 a ni dawn a ni. Selection process an en leh ila, written exam a awm dawn lova, document verification te an tih zawh hnuah khanin mark hmuh that dan basis khami a zir khanin shortlist candidate an rawn ti chhuak leh dawn a. Shortlisted candidate te hian personal interview an hmachhawn leh dawn a ni. Personal interview tura thlan chhuah selected candidate te leh interview neihna hmun leh hun tur te chu Women and Child Development Department website wcd dot mizom dot gov dot in ah khanin an rawn tarlang leh dawn a ni. Kan lo ngaihven theuh dawn nia. Tun hnaiah Mizoram sorkar hnuaiah LDC hna lak a tam ang reng a, chutih rualin a nghet regular basis a lak a vang em em a. Tun tuma Health Department hnuaia LDC leh driver hnaruak te hi a nghet regular basis a lak an ni dawn a ni. LDC post pahnih a ruak a, regular basis kan tih tawh kha driver grade three post pakhat regular basis a lak a ni dawn a ni. Hlawh hi LDC pay level four 2500 leh 500 atanga 55,600 inkar an hlawh dawn a, driver grade three pay level two 19,900 atanga 44,400 leh 400 inkar an hlawh dawn a ni. Thiamna ngai te han en leh ila, LDC dil tur chuanin Class 12 pass a ngai a, Computer Certificate, CCA, DCA kan tih kha neih a ngai a ni. Typing speed, 30 words per minute thiam a ngai a, Mizo tawng Middle School Standard chin tal thiam a ngai bawk a ni. Driver Grade three hna dil tur chuanin Class eight pass a ngai a, Class eight pass chin tan a dil theih dawn a ni. Driving Licence, two wheeler emaw, three wheeler emaw, four wheeler emaw a engmaw ber kha valid driving licence neih a ngai dawn a ni. Diltu chuan skill test kan tih, driving te, traffic signal test te, road sign te, tin motor part leh a kaihhnawih chungchanga practical test kan tih thin ang kha an pal tlang tur a ni, an pass tur a ni. Mizo tawng Middle School Standard chin tal thiam a ngai bawk a ni. Kum bithliah han en leh ila, LDC driver hna diltu chu kum 18 atanga 37 inkar a ni tur a ni a, STSC tan kum nga upper age relaxation a awm a, Kum 42 thleng tan a dil theih dawn a ni. Dil dan tur han en leh ila, Application form hi Principal Director Office, Health and Family Welfare Department, Mineco ah office hun chhungin June ni khat atangin dilna form hi lak chhuah theih dawn a, tiin Department website health dot mizoram dot gov dot in atangin a download theih dawn bawk a ni. Online atangin a download theih dawn a ni. Website link chu hemi video description ah hian ka dah a, kan lo en chiang dawn nia. Dilna form hi Principal Director Office, Health and Family Welfare Department, Mineco ah thla leh July ni sarih thleng submit theih a ni dawn a ni. Last date chu July ni sarih a nih chu. Dilna theih luh rual hian application fee STSC tan cheng 150, General category tan cheng 200 pek tel tur a ni. Educational certificate, self attest te, passport size photo kan tih te, tin employment registration copy kan tih te pawh kha thil tel tur a ni. Employment card la nei lo tan chuan online atanga employment registration siam dan video ka dah tel a, hemi video description ah hian ka dah a, kan lo en dawn nia. Admit card lam hun leh written exam hun hi a hran pahin Health and Family Welfare Department, Mizoram website health dot mizoram dot gov dot in ah inhriat tir leh a ni dawn a ni. Kan lo ngaichang dawn nia. Selection process an en leh thuak thuak ila, LDC written a awm anga, typing test a awm anga, interview a awm dawn a ni. Written exam syllabus, paper one mark 200 a pu anga, general knowledge 50 question 100 marks, general English 25 question 50 marks, essay writing 30 marks, English comprehension 20 marks a ni dawn a ni. Paper two mark 200 tho a ni dawn a, simple arithmetic 50 question 100 marks, basic computer knowledge 50 question 100 marks te a ni dawn a ni. Chu bakah chuan typing test 30 words per minute a awm dawn a, hetah hi chuanin Mark kha a awm lem lo va, qualify kha tawk mai dawn a ni. Interview 50 marks awm dawn bawk a ni. Driver Grade 3 Skill test awm anga personal interview awm dawn a ni. Deal tu an tam dana zirin written exam te pawh an conduct mai thei a ni. Health Department website lamah thu thar kan ngaihven mai dawn nia.